man lai hian khaw pakhatah chuan nupa ri thei tak te chu an awma nu zawk chu enai ni in pa zawk chu endia ani a an nupa chuan thil chin thalo tak an nei ve ve a endi chu atlada in a hmanrua te chu inchunga te chuan a the thal le top mai thin ani enai chuan a du lo zonga chuan a pasal chu hawin a soi sel fo thina voi khat po endi na thokho chuan nidang ang bokin a hmanrua chu chuata a the thlaruk a na thona thum nobal nen chuan inchunga chuan a lut bok ani chu chuan enai chu ati thinjim le pek hle a endi inchungai lo lu ma in ikut le ikesil ma chaturin ka shil fo che ni lom ni enga tinge zom du mi alo le chuan he lungjal hi enga tinge inchungai run ken lu ti in alo hau tan mai ani a pasal chu hau fo thin ma se enai po chuan chin than thalo tak anei ve thawa a thut mai lai po in a ke chu ati khur char thin ani a mai ro chu an thil chin thalo wang chuan an nupa chuan anin jem lo pha chuang lawa an pani chuan anin hmangai tonin taima takin na an thok dun thin ani ni kha chu an huana nan tho lain endi chuan alungjalin tilsak tak azuk chek fuwa enge ni sha tuma a han le chwa chuan chu thil chu bel tunga lo ni reng maya aka a chuan ke chete a om pokani endi chuan he bel hi vai taka kan silani chuan alam man tlak thawang ti in anai ne na chuan asoya ti chuan anina honin uluk takin anti vai dun tani endi chuan katuya hal deuh tlat mai tui in tur min lo lak lok theim ti in anai chu ashila enai chuan o te reng mai min lo ngak luk ro ti pa in a tho ngala bel shuk vai na man towel chu bel chunga chuan a thlaka magdeuh mai in ana in bel towel a thlak chu pahni alo ni ta a towel pahni arung kai chu a in ang chia mai bokani an nupa chuan chu thil chu mak an ti dun ema endi chuan anauken chu bel chunga chuan a han thlak vele china a beise ange chuan anau thlak po chu pahnia alo chang vele tani an nupa chuan an phur tel tela enai chuan poisa thir a han thlak vele a thlak rual chuan bel chunga chuan poisa thir pahni alo omle reng mai ani magic bel an charani ti sha in an nupa chuan an lom te ema chuta tang chuan an magic bel awang chuan an lo hausa ta thuaya ha takan na an tho angai talovani ma se an hausak ta ka tang chuan an pani chuan an lo dang lam chan ta a enai chu a that chetel tela in chunga chuan tho tur tam taka omani ti shema se engma ati pe chuang lavani endi po in an hausak na chu chenin pon lam angai na ta ema achuak reng mai ani anai chuan ichian te nen in leng chuak le don ani mo ti in endi chuak tur chu azota endi chuan o ma se re lo te chawalom ti in alo changa anai chuan ileng ringot mai thil engma min ti pui pe bok si lo kaning to te nia ti in thinrim takin asoi le a endi chu alo ngoi mai du bik lawa nangpo engma ti lovin imu mai nilom ni na tho tura om reng chung po in engma iti be pik chuang hleinem ati a enai chu a han ngoi wanga ruang man na anei ta a chu endi chu a shil ve ta ni endi keimani po hi pahnia in siamila ti chuan kan tho ai min tho sak tu tur kan nei mai dona lum ati a chu angai dan chu endi chuan lo pompui lo hle a nilo buaina min thlen mai zo kang chu tiang thil om zinei lo ngai tu chuan i hun khoral chu na thok tur chuan engwangin nge mi roi mai zok lawang atangkai viau zok longmo ti in anai ne na chuan asoya anai chuan nilo na thok tura mi ka ruaya ni chuan kan magic bel chungchang hi an chi chuak dona sin ti in alo changa
anupui thu soya sia chuan Andy chu ril ru ha mel takin a han thu huaya inom na tur ngai tu apo a har sa ni hi ole engpo ni che kakal to nge katlai lutuk don atia akal chuak ta ni a pasalin rem ti puilo ma se enai chuan aduang chuan atilui ta thawa bel chunga chuan lutin pahnia ain siam ta ni Indian ina ho chuan an kongka bula chuan anupui enai ang chia mi pahnih chuan an lo muaka Andy chu ashil hain engtia ti turnge ashilawa chu wangin angai dan ni lo hle ma che pom mai atum ta zo kani ma se ngoi liam mai chu theibik lavin anupui ne na chuan engwangin nge nangma du dan ngota thiliti ti in azota enai chuan ka ha dam de unan ka ti mai ani inchung na tho ha thlak zia she turin eng mai ti vengai hleinem lo ngak la lo en top mai ro tu na tang chuan inchung na chu avel duak to mayang atia Indian nupui pahnih ane tang chuan inchung na chu an thok cho jok ngei maya ma se chumi aya chuan Andy chuan how to le soisel tu pahnih anei pha ta thung ani alen chua don te chuan anai pakhat chuan ichuak le pek donem ni alotia Andy chuan reilo te chau mole a han ti chuan anupui pakhat jok chuan lo ho thuayang che isiamo alo ti vele a anai pakhat chuan ron rui mi aswang che alo ti zom vele zata Andy chuan ole kasia e ati zuai jaya nupui pahni ne chuan ati mang ang tan ta hle ani in lampana ho konga chuan Andy chuan putar thei mel tak kong sira lo le reng chu a hmu a mingil nei takani angin chu putar chu akhongai ta hle maya abula chuan kal hnain achunga chuan engthil nge thleng azota putar chuan nirei lo te chung chu riljam takin ka om to ni thil engma ei tur ka nei si lawa ka chaw em ani ti in alo changa Andy chuan sulai luka chuan kan ina oma kanina chuan ka hruayang che ei tur ka pedon che nia atia ti chuan chu putar chaw tak chu puwa in anin lampan chuan akalpui ta ni kalkonga chuan putar chuan karit via vem I chaw to ni chuan minda thlamai don nia ti in Andy hne na chuan asoya reivak lawa chuan putar chuan zo na ngai chu azot nun le a Andy chuan angai te bokin alo changa putar chuan zo na ngai chu akha tokin azot zela magde umain azo no na piang chuan putar chu arit zual tel telin Andy chuan asia a ma se ngai that lo na anei lem lawa a chaw to wanga ngain rita ti lo thu putar chu alashil zel thawani atopa chuan Andy in chu an thleng ta shama Andy chuan an huana chuan putar chu a ngata min lo ngak lok ro in chunga lutin ei tur ka walak sakang che atia in chunga chuan alu santani magde umain in chunga chuan anupui pakhat chau chu alo oma Andy chuan chole tuimin lo pete putar ril jam karon shwayani atia anai chuan kalabwai lutuk min lo ngak lok ro ti in alo changa Andy chu a han hoi kwal thuaka khonge anai pakhat jok hi ti in anupui chu azota anai chuan englawania kanu tlo turina kalani atia Andy chuan apoi love ei tur chu keiman kalamayange atia ei tur ne na pona awachwa chuan magde umain putar chu hmu tur alo om to mi alawani putar thutna chuan dar thlalanga lo oma dar thlalanga tang chuan o hian ithil hmuwa te khan film khur hle angche atak angin an langna a atakan nimia alawani aron ti a Andy chuan makati ema ka chaw ema wangin thil ka hmu suala mi niang le atia athil hmu le sha chuan aril ruati buai hle ani kar khat nuwa po chuan anupui pakhat jok chu
alo la kirmi alawa chuan abula umme kan pui po chu adang lam de uria wani ti endi chuan a she thei ani anu pui chuan a soi sel khat to em a chu endi chuan nuam ti jok ma se makati dewa ni re lo te kalta chang khan kanu pui hian min hau to ngai mi alo amakhle mai ti in angai tua achan chu sia ta du awangin anu pui chu fia atumta a chian ti nen thil in tura an chua tur thu le a hotlai tur thu a han soi chuan anu pui chuan ole wafim khurla o alo ti ol sam eta chu endia chuan makati zwal tel tela enge thilom zia hi enga ti nge min haudu to mi alo le karil ru nuam lo riau mai chu wangin vo in chu ka chuak lo jok te ang atia do kana no chu a han en chuan pakhat chawalo to a dartla lang pani thin po chu pakhat chia alo to ni chu endia chuan makati in angai na a shelo a anu pui ne na chuan achan azota anai chuan a hlui deuh to sia ka pai tamaya lom ti in alo changa endi chuan enge mui zia hi le ka nau kha kan pani in kan thil leidun masak berani sin sia jeng tlak le kan tan thil hlu takani lain engtin ngei pai thei jok atia anai chuan tuna chuan magic bell kan nei to thawalom no te chu kan du zat kan siam theyang chu engwanga hlui jok chu du tlat nge moi ni le amma sa hlui to tak ai kha chuan a ang chi athar chu a tha jok lovem ni alo ti dai maya chu tianga nu pui na soi nu chuan endi chuan no chu a han en chianga an no ma sa jok ai chuan aliman siam chu athar moi jok ani ti a muthiam ve ta ni chumilai tak chuan putar le dar thlang thu soi kha she chuakin man mo takin apin dana luta dar thlang chu la chuakin ama chu a hanin en chuan hun eng mo chen nuwa po thilpa ngai lo eng ma mulawani chuti lai chuan anu pui nai chuan a hnung lama tang ron kalpelin a hlim thla chu dar thlang chuan a en khala dar thlanga chuan a hmel lo langa magdeu main mishing pa ngai hmel ang lo takin alo dum vek mayani chuta je chuan endi chu angai thalo tak zet to a thil dik lo a nge ti sia in dar thlang petu putar chuan thil zia a shil theya ringa putar chu jong turin kalchua aril ruk ta ni ti chuan man mo takanen chu chua sanin putara hmuna hmun lampan chuan chak takin atlana ma se awa thlen chuan putar chu a hmu mai lo awangin a han hoi kwal vela a hnung lama tang chuan o hian heta hi ka ome aron ti a han hoi le chuan putar magdang lam tak chu a hnunga chuan alo ding reng mai ani ma se endian a hma hmu to putar de thei tak ang kha chuan alo lang to lawa chu endia chuan makati dewa a hma ka hmu to khai ni em tu ngei ni ka chunga hian engthil nge thleng ti in azota putar chuan helai hmuna cheng doi thiam kani a ingil nei zia ka sia ta wangin chanpui che ka du ni inu pui ne nain lei chua bel kha goblin swal ta ni in mi te du amna chu manjang ka ya du wanga sia mani bokani nangponi siat angin belathil da piang chu aletina pung zela ma se zoin atak jok chu alabo thina alemina thlak ta thina ni inu puya nai po alabo to a tu nei ni na mek so chu alemani ti in endia chu ashil ta ni endia chuan ani chuan churam huai chu khonge ka mu theyang kanu pui chu shuai kir ka du ni atia doi thiam chuan tlanga pu ka chenga chulai mun thleng tur chuan nile ngai kalangai do na ni he kong hi zo in kalzela inupui ichan chwa thei huna chuan he mim hi mun nia ise phelanga chuan ina shwai ho ang cheu ti in ashil tani endia chuan putar doi thiam hne na chuan lom thu asoya ti chuan
Mitlanga kal tur chuan a chuak ta ni nilenga kal hnu chuan goblin chen na puk chu a thlenga puk po na tang chuan anupui chu ring taka awin anupui chuan a au thom chu alo hria a NDT pa in a han hoi chuaka alampana pasal hlim taka lo tlana hmu chuan alampan chuan tlan ve a han tuma ma se hruilian taka ton be ni wang chuan tlan theilovin leya chuan atlun hnok mai ani ti chuan India chu anupui bula chuan tlan phein dua takin akwa vong vonga ma se pu ka changan chu aman ma chuan goblin chu alo lang thuta India chuan kanupui hi chua vajo a han ti chuan goblin chuan nupui thazo ka pe chen lom ni he mei chi an che tak hi engtin nge ila du tlat thei jok alo ti a India chuan a chan chu ani hi kanupui dik takani mia wani a chin than thalo tak te nen lam hian ka hmangai vekani a phun chiar viau chan po hi keima min ngai tu awang ani ti ka hria ni ti in goblin hena chuan a soya India thu soya hria chuan goblin chu ring takin anui chuaka mangai na ani chuan engtiang takana sa in nge inin mangai min han entir ta che u atia ti chuan mei chetam tak anai ang chia vek mai chu asiama India chu chawna apetani inupui chu I hmangai via wani chuan in biak remna min nei pui turani anjing a hian inupui dik tak ishe theiani chuan ka chhuwa zalenang cheu ma se ishe dik lawani ero chuan in pahni hian heta hian chengin in dam chungin karungin bol donani atia chu India chuan lorem ti in lekha chuan a hminga ziak ta ni ti chuan anupui ang chia mei chedam tak zinga chuan anupui dik tak chu azong chan ta ngala ril rubuai taka umlai chuan putarin dar thalanga pe khase chuakin nula ho chu dar thalanga chuan a han endik dan dana ma se dar thalanga thla lo langte chu an mela in thlak danglam mi alawani goblin chuan kha dar thalang hlui tak khan heta hi chuan changkai na nei velawani alo ti a chumilai tak chuan thok le khata ND chuan thil mu chua aneya mei chejinga pakha chuan ake chu alo ti khur chara chu nge chu anupuya ni ti ND chuan ashe thiam ta ni ti chuan anai ku chu chelin goblin bula chuan ashwaya ND an anupui dik tak ashe thei chu goblin chuan makati ema ma se phakar chwa in lem achang chun zom zela ichiang chi amu I thlang chuala ni vai chuan heta hian intang ring to donania inupui dik taki thlan theinan hun ka pele mayang che han thlang thale ta che karem ti lai hian a han ti vela in jing tok tak hian India chuan ka thlang dikani ti ka hriani alo ti a India chu abum theidon lawani ti hria chuan goblin chu a thinrim ta ema enga tinge engwangin nge hria chhuwa thei a han ti chuan ND chuan a chan chu kanupui thil chin than wang mule a thut mai lai po in ake ati chereng thin ani atia goblin chuan chaklo zo kani na chu pom theilovin a thutiam chu abo chia a ND te nu pa chu a chhuwa tir le du talovani chuan ND chu ati thinrim ta ema inrem siam na min nei pui ani lom ni tuna I thutiam chu ibo chele mayamo Ivan ne ve a han ti chuan goblin chuan inrem siam na chu keima siam ani angin zom le zom lo po ka thu ni atia chu thu chu a soizo rualin doi a han chama puk chu anging ta dura lungpui lian tak chuan pukong ka chu akhar tamup mayani chumilai tak chuan doi thiam in mim fanga pek chu India chuan ashe chuaka la chuakin a han se phela mit khap kar le ka chuan an ina an lo der to mayani ama ero chu reivak lawa chuan an magic bell chu alo hing dura goblin chuan olsam taka chhuwa tir mai tum lovin alo zui zel alo ni a anai chu apu ka hnu kir le atumani ma se India chuan
magic bell chu arab som ta veka goblin le anin chunga thil lem om zong zong te po chu an bo ta ni ti chuan Andy te nupa chu an lo zalen ta a Andy chuan tuna tang chuan kan pani hian in hmangai taka cheng dunin taima takin hna kan thok du nanga chutiang ani chuan goblin in min bum le to ngai lawang ti in an pui hne na chuan asoya an nupa chuan an ti swal chu an she chuak ta ni anai chuan ka thiam lo poni bokani ka that chiat em awangin ka tho ai thok turin keima ang chia ka siam kha ani a goblin tan hunrem chang ka siam sakalo ni reng si poi ka ti tak zetani ati a olsam taka hausak an du na chuan har sat na tam taka siam ani ti chu atlai lu tuk ma in an she chuak ta hlawa chutatang chuan an nupa chuan taima takin na an thok du na ha deuh ma se an nun chu a hlim jok dai thunga ti chuan in hmangai taka cheng dunin an dam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta ni ole ka thon thu chiar in longai thla ka wangin kalom em a tunlai chu ka hriselna thatlawa wangin zantin thon thu karon da theilawa min lo she thiam sham turing ka ngen chewa kadam that vele zantin in ronda le katum don ani